Tlangval Bill Venpui a nia kan tracing team member tuna positive te hi kum eng ang rual nge ni hlawm tawh? Tlem a tar deuh te an awm a, then chu kum sawm hnuai lam tiang te then ang lo nuai mai thalai deuh te pawh an awm tho. Naute te pawh khan awm tawh kha. In hah dawn hle mai. Welcome to my guy. Aw hei ka bula mi hi Tlawmte a nia kan senior member a nia sang hi sawm pakua he pandemic in tan tir atang khan ani hi chu kan member a la ni ngar ngar a hei vawinia vawiinah pawh ani min uap a min la tel pui zel mai hi kan lawm hle a ni tichuan helamah hian hei kan team member thenkhat te an awm a U Michael-a te Valrammuanpuia te Valalvenpuia te leh Lalnunsanga te hei Pu Michael-a hi kan zawt lawk ang a tunah hian positive engzat nge awm tawh? Kan hriat theih chinah mi 60 vel an awm tawh a, tunah khian khi positive awmkhawmna lama kal phei mek te an awm leh bawk a, engzat chiah nge ni dawn ni? Sawi tawn khan Hei dar 12 bawr vel a ni a, kan record neih chin kha 60 a nia tuna kan ngaihthlak tak ang khan kan hma lamah khian CHC awm a, khi laiah khian a sir in te ah khian positive te kan inkhung khawm zel hrih a, test zo hlim tichuan lut phei an awm leh diah diah tawh bawk a, vawiin chu kan inhmu chhuak nual dawn niin a lang. Vawiin chu sawmnga kan la in test tling lo va, positive erawh hi kan nei nual tawh a, engzah maw? Aw sawmnga kan la tling lo va tunah hian mi 60 positive thar kan nei tawh a ni. Saw lamah sawn an awm a. 60 positive an awm tawh a Pathian zarah an hlim tlang khawp mai chu rilru hah leh rilru na rilru hah rilru na hmel a lang hrih lo va a lawmawm letling viau mai a pawh ni sela thil duhawm ber chu ni lo na a. Pathian zarah dam tha taka an chhuah leh thuai beisei phawt ang. I zai than puli kan medical staff pawimawh em em a ani avang hian khawtlang amah leh a thawhpui te avang hian khawtlang hi kan fihlim chho dawn zel a ni. An ni thawh rah a zarah kan medical staff ten rim khawp mai. Saw lampang saw va bel chiang ve lawk teh ang. Ah Mesti te pawh test hma bakin an awm tlat mai hei vawiin chu. I huphurh maw? Hei kan kan driver kan driver siama pawh test ngai awm tlat mai vawiin chu. Saw lamah sawn positive ho an awm a ahh tute nge an nih han tih lan vak phei chu ka tum chuang lo a umm tah hian kan inkhawm thin a positive te hi an ni hnuk mai a ni vawiin chu awle hei tunah hian kawrthah CHC kawtah kan awm a ahh positive 60 bawr vel kan inhmu tawh a tunah hian ka bula thu hi. 4C Management Team member hruaitute an ni a, tunah hian 4C ah hian mi engzat nge kan neih, engzat nge awm in hrilh thei em? 23 vel 4C 1 ah khan 13 a nia, 2 ah 23. 36 vel ni maw tawh? Helai kawrtha population ngaihtuah chuan positive hi kan tam ve tawh hle mai a, February ni khat atanga vawiin thleng hian mi 60 chuang kan awm tawh a ni. Khawtlang mipuite tawngtaina leh thuawihna nena he hri hi do theuh turin kan han inngen ve a ni e. Vawiin chu duai tam kan inhmu chhuak tawh a, hei kan VCP North VCP pawh a buai khawp mai. Saw lamah sawn premises room ah sawn ka va lut ang a, chanchin kimchang hriat kan tum dawn nia. Mi 68 test kan nei a, zavaiin mi 18 positive kan nei vawiinah hian chu chu 26% vel a ni. Kawr thah ah chuan record ni khat thil thu a positive tam ber positive kan neih tam ber record a ni hrih a ni. Nge Pu Robert-a chanchin kha tih fel e tih kha kan hria dang kan la hre zui lo a kan nghak hlel khawp mai. Ambulance kan nei si lo va tichuan kan ambulance neih chhunin an phur liam vawng vawng mai a ni. 4C hi school pakhat hmun khat an dil belh a chutah chuan an in dah khawm leh dawn a ni. Vawiina thar ho vawiina 4C awm tur zawng zawng te hi 4C tharah an lut dawn a ni. Vawiin hian mi 70 zavaiin test a ni a. Tichuan mi 18 positive a, percentage hi 25 point something vel a ni tuna kan result ah hian. Tuna kawr thah Covid 19 dinhmun chu kan hmuh ang hian hri kai tawh zat hi mi 383 an ni a, vawiinah 18 kan hmuh belh bawk a. Dama chhuak tawh zat hi mi 313 an ni bawk a, tunah hian home isolation mek hi mi 23 an ni a, force-a awm mek hi mi 47 an ni bawk a ni. Tichuan vawiinah hian dama chhuak mi pali kan nei bawk a, tin a hnuaiah hian section hrang hrang dinhmun tarlan a ni a, Mualzavata section-ah pathum, Vanapa section-ah 15, Ropuiliani section 21, Saikuti section pahnih, Y section panga, M section pariat leh A section 15 te an ni a. Zavaiin tunah hian mi 70 hri kai mek kan ni.